Awle Leisekawt YouTube channel viewer te leh subscriber te in zavaiin Sawhthing lin chibai kan buk vek cheu ni. Sawhthing lin chibai tha ber kan buk a cheu vawiin niah hian tunah hian hei sawhthing kan ling a ni a vawiin hi May ni 13 Ṭomir thla ni 13 2024 a ni a hei sawhthing hi kan ling muah muah reng mai tunlai chu quintal engemaw zat kan phum tawh a helai hmunah hian. Vawinia hian kan cho dawn a, saw saw lamah sawn saw quintal khat kan rawn ling chho leng a, chawhma lam a la ni a, chawhnu lamah hetah mual leh lamah kan ling leh dawn a ni, sawlai chho sawh khu khuta mawng atang khuang an ling chho a, saw thinglin hi May thla a nia tunah hian umm a tlai deuh hlek. In a lang a mahse a phai khawlum lutuk avangin helai hi chu kan ling hmanhmawh lo kan ling tlai deuh a ni. Saw lam saw tikhan kan han ling leng a tuna thlam kawt lam saw kan ling leh dawn a ni. Hei mai an pawh vaimim pawh a chawr a no tha khawp mai a mai an te ti hian hei he lamah hian engthir kual hmasa lawk ila tun tumah hi chuan sawhthing ling. Hi inchhir ila hei helai sawntlung bawmah hian sawntlung bawmah hian mai an kan han tua hei helai sawntlung pawng a ni ta helai sawntlung el ah hian kan han tu a hei helai sir thla hian mai an hi tha khawp mai a buh tu phei chuan sawntlung ah hian a bi te hi tih zing bik tur an ti thin a kan pi leh pu ten a tha a sawntlung hian. Rah tha a chhuah zawh tir vek a ni, a lei hian a chawm zo ta an ti thin a, hei mai an pawh a no tha khawp mai a, khawkhulai khu hruih zawl hlui a ni ta, mai an hlir a ni khu pawh khu ti hian hmun hrang hrang a mai an kan han ching a ni a, chuan hei hetlai pawhin. Vaimim pawh a lian tawh a, an ṭam hi kan theh chhuak vek a, ruah tui tlak that lo vaiin a la rawn ṭo chhuak ṭha lo va, ih a ṭo chhun pawh hi hetiang mai hi la nia, ruah tui rawn tlang ngawrh deuh se chu tam tak a rawn ṭo dawn ni paih a ngai hial mai thei kan theh ṭha a, chuan chawhnu lamah hian he lam hi kan han bun leh na a ni ta, saw saw lam sawn an bung a kan en phei ang a, sawhthing ling lai hei hi. Bag te lian te pawh ti ta ila bag te lian aw thlam pangngai ni lovin lian hem hawmin kan han sa a chutiang chuan vawinia hian mai an bai thar lam tui tak mai kan ei zo tawh a kan tan deuh hlek avangin thla kan la mai hman thin lova hei kan zo dawn hnai tawh a thlir zel teh ang hetah hian. Hei pi chhani hianin mai an in tinin a kan hawn tur a kha insem tur a lo sik a nakinah a chheh hran theuh kha kan en dawn a ni a tui hnai nge tui hnai lo helaiah hian helai bawr hi hei la rawn lin chhoh tur a ni ta. Heta hi helai hi Valtea helai chu tlang char deuh ta lei hi lung thil hmun deuh reuh a nia lei hi cheh ngawrh a ngai khawp mai a hei hi Pu Chawitea kawr hlip a buh seng kha a nia buh zai kha khua lum a tih deuh chuanin buh hmunah pawh kawr hi hlip mai zel a ni chuan hetah hian tlangval ente ah matric result nghak naktuk mai result a chhuak tawh dawn a khuta khu sawm zual hi a awm bawk a ani pawh matric result nghak bawk a ni a zpm sawrkar avangin sawhthing hi ti hian kan han ling ve rawih mai a ni a nihna takah chuan zpm sawrkarin kg ah a hniam berah sawmnga aia tlawm lovin an la dawn tih a nia chuvang chuanin an la tak tak dawn nge phei chu kan hre lo hmun phiah ang ringawt kha chuanin kan chhuak lo tur a ngai la sawhthing ling kan tam khawp mai a vawiin niah hian hei mai ang te pawh a awm a heng a hi heta hi tlangval peva nia peva han tih khan a khi lam chhuak khan i chuang lo a faka nia hming pum chu. Koh duat nan pek a kan ti a sawtah sawn puizia a nia puizia han tih hian ani pawh hi ih khawchhak lampang chhuak a ni chuang lo a Lalramhluna a ni hming tak chu tisawn hun hi a awm a pian saw sawt a saw pu hlu te a. Sawn sawhthing sawhthing chi hi tihian kan han phum zel a a ram that duhna hmunah chuan a ram thatna hmunah phei chuan hemi bik khatah hian kg khat a haw pha a chutiang chuanin a man hla em em a sawhthing lim hi ni pawh a tlai lam ta a hei amaherawhchu chu vawiinliah hian helai hmun hi zawh hman kan tum a. A nuam khawp mai. Thingtlang hnathawh hi tiang kan han inlawm dual dual zel mai a, a man hla em em mai a ni. Hei he lamah hian Pu Hlute hi ih han kawm ve hrim hrim teng a ni hi. Eng eng emaw hi tawng ve a, a insawi danin tak tak ni maw. Pu Hlute ring deuh hlekin kan inchhang dawn nia. Lasi i zawl laia. Sanghal beih dan a zirtir vel dan che kha han hruai teh engtin tak nge sanghal beih dan kha a zirtir che kha? E kha kha maw nge an sawi fo a ih hei thenawm ram valh an khua chu sawi lo mai la thenawm ram valh chinah sawn ania chen rang kan chawi a kan thianpa nen hian a chutah chuan lasi hi pakhat hi faifuk hian min rawn ko a tiang deuh khan maw chu. Ka hre mai lo a, kei phei chuan ka thiam a han saw a ko che min tia min kawh hmu a, ih min zawl a tum niin ka hria. Ehe va pui awm ve. Chu chu mahse ah ka duh vak lo a, kha lasi kha a hmel tha vak lo vang khan ih thil chi hrang hrang min zirtir te khan tiam a, inrulpui ludin a. Sanghal beih dan te kha min zirtir a ni. A hau tak khawp mai a khang te kha. Aaa kan thi lo chauh a ni ber e. Pasal tha chu ni lo la fam dai rial kan chang mai thei ni. A ni le i chu lasi chuan a kut tin te a ti sei ve sung em hei tunlaia an vuah ang chi te vuah chawp ve em. Vuah lo i a hei Korean ang deuh hi nia maw? A Korean reuh khawp a kha lasi kha. Engtin nge ka sawi ang aw ih lasi Korean ka ti mai a maw Korean kha a rawn chhuk thla niin ka hria khang vel kha nia chuanin ih kha khami ni lo a aia hmeltha kha ka kawm ve deuh ta ka zawl chu ka ti chuang lo a amah khan min zawl a maw ih lasi chuan a zawl che a maw eheu Vawikhat kha an tumpang an tumpang ih ka ui deuh kha min pek an tum a ni. An ui ve tih kha chu ka hria ka dil miau sia ih marawh chu mi kah tir loh dan khan ngaihtuah ta a hnuah ka hre chhuak leh ta chung te pawh chu ih a rawn kal ta kan lo chang a ka dil a min rawn pe dawt ah chuan i lo awm dawn ni an tia. Kan lo thu khiau mai a, aaa an zinga mal no ber kha ni ngei tur ni an rawn tir phei a, a ki kak kar a rawn thu a, hei eng nge a rawn thu lang a nih chu, khami ringawt kha ka lo en a ka kah loh phah ta mahse an thil tum kha lo nia kha kha kah loh tir min lo tum tum nasa kha lo nia. An chhuak an vawrh hle ni maw. Khang te kha a hnuah ih kha Korean nula nula ang deuh khan min hrilh leh vek a ah mahse kah loh pawh kha pawi ka ti chuang lo a khatiang vel te kha nia ah sawi tur hi chu tam a insawi thei chan te pawh a chan thei a ih a nih chu mai ange Lasi ho pawh chu an lo insawi sel ve sep sep thin ni maw? Nge an inrel nasa ve thei lutuk ih a a a tha deuh leh chhe eh ei in er ve deuh deuh hi nia maw la aw kha la si kha ih Korean ang deuh ka tih nu kha maw a kan tih loh na deuh chhan pakhat a chu mi chu a hmin viau tho a hmel ah kha chuan marawh chu Mizo a nih loh na laiah khan eh ka rilru kha a hmin kim thei lo a ni. Bakah mawng lem te kha a lo vua ve khang lang a. Khang te khan pui ve. Mi a hnar ve deuh a maw? Korean a in la Korean i tia mi kha lasi kha. Ka. kan bel chiang kha a inla Korean a inla Korean lampang atanga rawn chhuak chhuk khi lo nia kha la si kha. Mizo Vang chuan hian Mizo chu ni sela ih mi a hmin ngeiin ka ring. Hnam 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 feeling lamah hian i kalna deuh viau a ni maw nangmah hrim hrim hi. Ye ni deuh ber a nih chu. A Korean deuh vangin lasi pawh kha i zawl duh ta lo tihna a nia. Bakah mawng lem te kha lo huah ve maw? Kan bel chian deuh khan a hriat ka hmuh chhuak a khang te kha. A mit a mit hmul te pawh phun belh teuh lo maw? A ni deuh mai thei ni kha lampang kha ka lo chian a er ve tan mai a mit hmul te kha. Ehe ni nge chu a mut a mit hmul a phun belh ve a nih chu. I i hnarna chhan pawh a tha hle mai. Korean in la Korean vel lampang kha lasi pawh ni se in duh lo ngam kha i entawn tak hle mai pasal tha dang te pawh hian hre teh u kan ti nge ropui hle a ni. Rawh hei ka buai siah ni dangah kan inkawm leh dawn ania. Umm awle a ngaihnawm hle mai in rupui lu din chunga nghal chang beih dan han zir kha a pui riau mai pu hlu te a nia. Hei a chanchin hi sawi ruk hi a awm leh thin a sawi rik hi kha amah ngeiin an sawi ta sawhthing lin pahin a vanglai chu pui rem rem viau tur a ni helai hi a tlang char deuh kan tih kha hei cheh nat deuh hlek a ngai a tikhuan saw lai sa thlam awmna kha a nia saw lam saw chawhma lama linna a nia a hmawr lam saw pawh ni se vawinia hian Chawmir thla ni 13 2024 tlai lam a ni tawh a fehhawn hi a la hun lo deuh a. Vawinia hian mi engzat nge bung kan intlar deuh bang mai a hei a nuam khawp mai helai hian han thlir leh ta ila helai chho te zawng hi lin leh tur a nia sawhthing chi hi tih tham a awm tawh lo va. Hei vaimim a chawr a a rawn to a tah hian a bulah khawm hma a lo chawr duah hluah mai bawk a hei hrui hmul te hetah hian hetah hianin hnim hi hei a rawn chawr tak chawr chak em em mai a amaherawhchu ruah tui tam loh vang hian hlo te lo tiak ang chi man darh kan tih ang chi te chi hrang hrang kha. Khang kha a rawn a la rawn tiak lo a ni ih hnathawh a la sawt ti mai ang hnim a tam loh vangin kan kal duak duak mai a ni mai an pawh hei a duah tha khawp mai a no hei vawinia feh hi kan ko kim khawp mai a che hrap deuh deuh hi kan awm a a vawiin chu a hlimawm zawng hian han inkawm mai mai ta ila hei hetah hian. Eh Pu Chawitea hi kan kawm leh lawk dawn a ni hi Pu Awitea a nia pakhat pakhat a thianpa a thenawmpa nena an mai an bai chungchang hian sawi thin a eh han che rura tum hrim hrim khan an khawsa thin a an intihsiak thin a ni. Mai an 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 sik reh reh pawh hi ihh a zam thui tawh pawh ni se bula an pawt chhum hmawk a thlam ah hian an hnuk lut duah duah zel mai a a hih pawh hik ta lem lo hian tikhan an tum tel tawp tawp a an thlak mai thin ni awm tak a nia tak tak ni maw hei hi khan an zawt ve lai lawk ang le kha kha a tak tak a ni em an sawi thin a kha. Mai an a tum a tum tel a tum tel a han thlak ringawt kha chuan i thianpa khanin bai liam han chawk te tih khan engtin nge khalai i chawh ve dan kha hrapa aia hrapa in chet dan kha. Khalai kha a fian a hawlhna tur kha ka lo hmu mai lo maw thing thubung khanin in thing tuah lai aw ka han hawlh mai a mai an chhumna i thing tuah kha i pawt phawi a. Nia. Aw. Chuan a ri sur sur mai ami? A ri ve sur sur e, a englo a mei hawl te lang nuai nuai. Eh, tichuan in ei tui tho ve mani le? Ei tui e, a kan vang lai kha nia. Kha lai chuan mai ani kan hik hman meuh lo, a kan thlak phul hi kan ei deuh nghal mai. Eh, pui in pum lam te sawisel ngai lem lo maw? Eh, sawisel a, keini te chu sangha tin bur te hi. A rawn pack sa khan kan khawng tet kan ei mai zel. Aaa. Pui hle mai. A sawi ang tak tak khan an che thin a. Hei hmanlai chuanin kai chen kan han tia tunlai chuan varanda te pawh an ti ta sum hmun te pawh an ti thin a. Kai chena ina han luhna tur ang chi thil an dah reng reng te ni hi chuan malpui tia rual the thu hi an mu tlar phung zel mai a. Pui tak hi ni ringawt pui tak hi. Hei vawinia hian kan zo tep a, a hlimawm hle mai vawini chu. Sialhawk khua a ni a, tuna kan thlir hi Sialhawk khua Riangtlei kawng lam leiruang tuam an tih thin awmna thlang a ni a. Helai hian tihian sawhthing kan han ling a. Zpm sawrkara sawhthing rel sang zel hisapin hma ka rawn la ve vak mai ania kan ti fuh dawn nge dawn lo pawh kan hre lo. Khi lamah khian tlang kan hmuh chhum var awmna hnuai lam khi Riangtlei khaw awmna lam a ni ta. Het lam atang hian tiang an kal thla a Riangtlei kawng lam kan tih thinna chhan pawh a ni. Umm hetah hian hei a rawn thleng sang sawt khawp mai. Vawinia feh khawm zingah hian kan kan hotupa deuh hianin eng eng emaw han sawi ve duh nei a helai sawhthing phum zat te pawh hi eng zat nge vai intih te pawh min han hrilh sela tha nge he pu Lalzuala i lo sawm lawk teh ang a cheh pah hian sawi zel mai teh se. Nge hei helai hian kan vat a keimahni chhungkaw helaia tel hi in nga kan nia. Ih quintal khat theuhin kan ching a chuan keimahni chhungkaw bik tan hian quintal khat te hi chhungkaw ho in ti ve ngu kan tia chungte chu kan ching tel bawk a a vai hian hei tin aw a vai chuan quintal ruk quintal sarih dawn chu kan ling ve anih chu helai hmunah hian. A va tlem laklawh ve enge awmzia? Chu a chi lampang kha kan nei chiah lo a ih kan lo chin ve lo avang khan. Tlem te te in a chi chhuah a, kan theih ang tawk tawk in a lei te pawh in lei ve nawk nawk a, thing sa kan nih loh vang khan. A ni le, a chi turin lei chawp tak i kg engzat in nge a chi tur chu in lei le? Keini ni e, a inang lo nuai hmun hrang hrang kha kan nia chhungkaw hrang kan nih vang khan a then chuan sawmriat te, a then in sawmsarih te tikhan kan lei dan a nia. A then phei chuan chhungte ta te an lei a, thumnga lek ang te pawh khan lei khan awm tho a tikhan. Mi hrang hrang ta te kan la bawk a, chuvang chuan chi kha in ang diat diat lo kan leina ret pawh kha maw. Kumin ami hi hralh chhuah turin nge tuna in lin a hi in hisap a. Kan tum dan deuh chuan hei zpm ten sorkar bawk a, sawhting te lak an tum avang deuh hian a chi tan chuan khan an ti chu ania hei hlawm a ni tlem te te in. Chuan helai hian hei tha pawh hi kan seng ve nual ang reng a. Mangkhawh khan tha sarih tha sawm vel dawn kan seng a, chuan khi tham sak nan te pawh khian a tha chu kan seng ve nual hlawm mai. Kan inpawhna pawh a tha a, kan chhungkua pawh ah kan hnatlan te pawh hian chumi chu a thawk lo a thawk lo tih inti bik lo hian a thei thei kan thawk chhuak tawp mai thin a ni. He a ropui khawp mai. Tunah hian ming zo tep tawh a sawhthing chi tha chin a chu ming zo dawn ruai a ni tawh a sawhthing a chi hlui hi a la awm a helam leivung kawng laihna leivung lamah hian an la bel leh dawn a ni a chi tha pangngai chin a kan han siam kha kan han hling dawn a ni a thingtlang lo neih hi a nuam khawp mai a nun a hlim a. Amaherawhchu chu tunlai chu khua hi a lum tha duh khawp ta mai a, boruak hi kum dang aiin a lum nge ni ruah tui hi a duhthusam in a la ta tam thei bawk si lova chutiang te chu kan nih dan a ni a vawini ah hian mai an bai tur chi kha hawn turin an lo sik hawl tawh a chu chu kan en lawk ang thlam chhung lamah in lut lawk ila. Hei heta hi mai an heng hi bazar ret chuan to tak tur a ni hei tui hnai seng sawng khawp mai vawiin ni hian mai an tih hian hawn theuh dawn a feh khawm hian chhungkaw chhungkaw ruk chhungkaw sarih atangin feh chhuak a hei tel khat theuh an hawn dawn a a tui khawp ang tih hian mai an in lamah an hmeng a ramah pawh mai an bai inah pawh mai an bai tho a nia. Tihian hei thlam pawh an sa zau hem hem khawp mai he tihian khi rap a awm a. Bag te ania thlam pangngai a ni lo kan tih kha. Thlam chhung atang hian an hawi leh vel zawk zawk ta ila saw lam saw lin zawh tawhna a nia hetah hian thlam kawm chak lamah pawh hian a awm a hei helai hi barrel tui a rawn haw vek a tah hian tui pawh a lo tling pum tur a ngaih a ni aw kan zo tep sawhthing chi sawhthing chi a chi tha pangngai ti hian kan ling zo dawn ta a. Heng lai hian heta mi hi hei la dah kan nei ta heng heng hi hei a chi hlui rawn chawr leh awm te kha a ni ta a chi hlui ho heng hi a chi tha pangngaina daih loh na hmunah hian kan han ling leh dawn a ni a vawiin ah chuan hei tak hi chu kan tih chhunzawm tawh lo tur a ngai la a pangngai ho kan tih zawh tawh avangin. Tlai lam haw hun te a lo ni chho tawh a, vawinia chuan kan tin san phawt ang a, eng pawh ni sela kan video te kan indah chhuak kha ta tunlai chu hei thil hrang hrang kan buaipui a video lam kan hawi hman meuh lo va, subscriber te leh viewers te in mi hriat thiamna pawh kan han inngen mawlh mawlh a ni. Ka tih zawng kha tun tum atana kan han thlir ho theih chu ni sela, thirtu zawng zawng te in zavaiin mangtha muttui leh vek phawt mai ule.